Bungkuana. Tin, Isua'n 12 te chu a ko khawm a, ramhuai zawng zawng chunga thil tih theihna leh thuneihna leh na te tihdam theihna a pe a. Tichuan, Pathian ram thu hril tur leh damlo te tidam turin a tir chhuak ta a. Tin, an hnenah, Zinna atan tiang emaw, ipte emaw, chhang emaw, tangka emaw engmah keng suh u, kawr pahnih pawh nei suh u. Tin, in thlenna in apiangah thleng reng zel ang che u. Chumi in atang chuan chhuak ang che u. Tin, a lawm lo cheu apiang chu chumi khua ata in chhuah hun chuan anmahni hriattirna turin in ke phah ah vaivut chu thing thla ang che u, a ti a. Tichuan an kal ta a, khua an fang zel a, ram tinah chanchin tha an hrilh a, mi an ti dam zel a. Tin, Lal Herodan a thil tih zawng zawng chu a lo hre ta a, thenkhatin, Johana kha a nung leh ta a nih hi, an ti a, thenkhatin, Eliza a rawn inlar ta a nih hi, an tih avangin a mang ang ta a. Tin, Herodan, Johana chu a lu ka tan tawh kha, Nimahsela, heti ka va a thu ka hriat thin a hi tunge ni? a ti a. Tin, amah chu hmuh a tum ta a. Tin, tirhkohte chu an lo hawn lehin a hnenah an thil tihte an hrilh a. Tin, ani chu anmahni hruaiin Bethsaida khua an tihah chuan a kal hrang ta a. Nimahsela, mipui ho chuan an hria an zui zel a. Tin, ani chuan anni chu a lo lawm a. Pathian ram thu a hrilh a, tihdam ngai apiang a tidam a. Tin, khua chu lo tlai dawn ta a, tin, 12 te chu an lo kal a, a hnenah, Kan kiang vel khuaah te leh lovah te kalin, thlen in leh ei tur an hmuh theihna turin mipui hi kaltir ta che. Hei thlaler hmuna awm kan ni si a. An ti a. Ani erawh chuan an hnenah, Nangmahnin ei tur pe rawh u, a ti a. Tin, anni chuan, Heng mi zawng zawng tan hian ei tur kan va leisak loh chuan chhangper panga leh sangha pahnih chauh lo chu engmah kan nei lo, an ti a. Patling hlir pawh sanga emaw lai an ni si a. Tin, a zirtirte hnenah, A pawl pawlin thut tir rawh u, 50 vel zelin, a ti a. Chutiang chuan an ti a, an thut tir ta vek a. Tin, chhangper panga leh sangha pahnih chu a la a, van lam enin mal a sawm a, a phel a. Mipui hma hlui turin a zirtirte hnenah chuan a pe a. Tin, an ei a, an puar ta vek a. Tin, an ei bang nawi chu bawmrang 12 an rut khat a. Tin, heti hi a nia, Isua amah chauva a tawngtai laiin a zirtirte chu a hnenah an awm a, an hnenah, Mipuiten tunge a ni mi tih? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Baptistu Johana a ni, an ti chia, nimahsela thenkhat erawh chuan, Eliza a ni, an ti chia, thenkhatin, Hmanlai zawl nei tu emaw a tho leh ta a ni, an ti che, tiin an chhang a. Tin, ani chuan an hnenah, A nih leh nangnin tunge a ni mi tih? a ti a. Tin, Petera'n, Pathian Krista chu tiin a chhang a. Tin, chumi thu chu tumah hrilh loh tur ti tlatin thu a pe a. Mihring fapa hian thil tam tak a tuar tur a ni a, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktute duh lovin a awm tur a ni a, thahin a awm tur a ni a, ni thumnia kaihthawhin a awm bawk tur a ni, a ti a. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang. Mi inkhawvel hi a pumin nei sela, intiboralin emaw intichhe si sela, a tan enge sawt ang? Tupawh keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian ama ropuina nen, a pa ropuina nen, a vantirhkoh thianghlimte ropuina nen a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ang. Dik takin ka hrilh a che u, heta ding ho a thente hi Pathian ram an hmuh hma loh chuan thihna tem tawp lo tur an awm, a ti a. Tin, heti hi a ni a, chung thusawi a chin ni riat emaw laiah Isua'n Petera te, Johana te, Jakoba te chu a hruai a, tawngtai turin tlangah a kal chho va. Tin, a tawngtai laiin a hmel awmzia chu a lo danglam a, a silhfen te chu lo var a, mi en khalh theiin a lo awm ta a. Tin, ngaiteh mi pahnih amah nen an inbia a, chu mite chu Mosia leh Eliza an ni a. Ropuina inthuamin an inlar a, Jerusalem khua a thih tleitlakna tur thu an sawi a. Petera leh a thiante erawh chu an mu thluah a, tin, an harh ve leh a ropui zia leh a hnena mi pahnih ding chu an hmu ta a. Tin, heti hi a ni a, chu mite chuan Isua an then dawn laiin Petera'n Isua hnenah, Zirtirtu kan tan heta awm hi a tha e. Bawkte pathum kan khawh ang e, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat, a ti a, a thusawi pawh hre lovin. Tin, chung thu chu sawi laiin chhum a lo zing a, anmahni a hliah ta a. Chhumah chuan an luh laiin an hlau a. Tin, chhumah chuan aw a lo chhuak a. Hei hi ka fapa, ka thlana chu a ni, ama thu ngai rawh u, a ti a. Tin, aw chu reh ve leh Isua chu amah chauhin an hmu ta a. Tin, an ngawi reng a, chung lai vel chuan an thil hmuh chu tumah engmah an hrilh lo. Tin, heti hi a ni a, a tukah tlang ata chu an chhuk hnu chuan mipui tam takin amah chu an lo hmuak a. Tin, ngaiteh, mipui zingah chuan mi pakhat a au a, Zirtirtu, ka fapa en turin ka ngen a che. Ka fapa neih chhun a ni si a, ngaiteh ramhuaiin a man thin a, a au chhuak thut thin. Tichuan, a chil phuan te tla khawpin a sawi sa thin a. Nasa taka tih thitlinin a kalsan tawk thin. Tin, i zirtirte hnenah hnawt chhuak turin ka ngen a, an thei si lo va, a ti a. Tin, Isua'n, Thang thar rinna nei lova tih mawh teh u. Eng chen nge in hnenah ka awm anga ka ngaih theih ang che u? I fapa chu hetah rawn hruai rawh, a ti a, a chhang a. Tin, a lo kal laiin ramhuai chuan a ti tlu vak a, nasa takin a sawisa ta a. Nimahsela, Isua'n ramhuai bawlhhlawh chu a hau a, naupang chu a ti dam a, a pa hnenah chuan a kaltir leh ta a. Tin, mi zawng zawng chuan Pathian ropuizia chu mak an ti hle a. Chutichuan, mi zawng zawngin a thiltih zawng zawng chu mak an tih lai chuan Isua'n a zirtirte hnenah, Heng thu hi inbengah lut rawh se, mihring fapa hi mihringte kutah man tirin a awm dawn si a, a ti a. Nimahsela, a thusawi chu a ngaihna an hre lo va, an hriat theih loh nan a inthup a ni. A thusawi chu amah lah an zawt ngam si lo va. Tin, kan zingah tunge ropui ber ang tiin an lo inhnial a. Tichuan, Isua'n an rilrua an ngaihtuah chu a hria a, naupang te a kai a, a sirah a dintir a, an hnenah, Tu pawh ka hming avanga he naupang te hi lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Tu pawh kei mi lawm apiang chu mi tirtu lawm an ni ang. In zavaia zinga te ber hi a ni ropui ni, a ti a. Tin, Johana chuan, Zirtirtu, tu emaw i hminga ramhuaite hnawt chhuak kan hmu a, kan zuina ah che a tel ve loh avangin kan khap ta sin le, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Khap tawh suh u, tu pawh nangni dodal lo chu in lam atang an ni si a, a ti a. Tin, heti hi a nia, amah hruai chhoh a hun dawnin Jerusalem khua kal tumin a hawi tlat a. A hmaah lam kal te a tir a, tin, an kal a, amah lo buatsaih sak turin Samari mite khaw pakhatah an lut a. Tin, a mitmei chu Jerusalem khaw lam panah a lan avangin amah an lo lawm lo. Tichuan, a zirtir Jakoba leh Johana chuan chu chu an hriat ve leh, Lalpa heng ho kan vek nan hian van ata mei ko thla ila rem i ti em? an ti a. Ani erawh chu a lehhawi a, a kam khat a. Tin, khaw dangah an kal ta a. Tin, kalkawnga an kal laiin tuin emaw hnenah, I kalna apiangah ka zui ang che, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Sihal ten kua an nei a, chungleng sava te pawhin buk an nei a. Mihring fapa erawh hi chuan a lu nghahna a nei lo, a ti a. Tin, midang hnenah, Mi zui rawh, a ti a. Nimahsela ani chuan, Lalpa, ka pa mi vui tir zet rawh, a ti a. Isua erawh chuan a hnenah, Mitthi in anmahni mitthi chu vui rawh se, nang chuan Pathian ram thu va hril darh zawk rawh, a ti a. Tin, midang pawhin, Lalpa ka zui ang che, amaherawh chu ka ina mite tawng thain mi thlah tir zet rawh, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Tu pawh lei lehna ah kut nghat a, hnung lam en chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo ve, a ti a. Bung sawmna Tin, chumi zawhah chuan Lalpan midang sawmsarih a ruat a, a kalna tur khaw tinah leh hmun tinah a hmaah pahnih zelin a tir a. Tin, an hnenah buh seng tur a tam hle a, nimahsela a thawktute an tlem. Chutichuan, a buh seng tura thawktu turte tir turin buh neitupa hnenah chuan ngen rawh u. Kal rawh u, ngai teh u, chinghne zinga beram no awm angin ka tirh che u hi. Tangka ipte, ipte te, pheikhawk te keng suh ula, kalkawngah tumah chibai buk suh u. Tin, in luhna in apiangah a hmasa berin he inah hian thlamuanna thleng rawh se ti ang che u. Tin, chutah chuan thlamuanna fa a awm chuan Inthlamuanna thu chu a chungah a awm reng ang. A awm lo erawh chuan inchungah a lo kir leh ang. Chumi inah chuan awm reng ula an pek apiang cheu eiin bar ang cheu. Hnathawktu chu hlawh hmu tlak a ni a, in tinah kal lawr suh ang cheu. Tin, khua in luhna apiangah an lawm cheu chuan An hlui apiang cheu chu ei ang che u. An khua dam lo awm te pawh ti dam ula, an hnenah, Pathian ram inkiangah a lo thleng ta, ti ang che u. Khua inluhna apiangah an lawm loh cheu erawh chuan an kawtthlerah te kal chhuak ula, in khawvai vut kan ke phah a kai pawh hi inchungah kan tah fai hi. Nimahsela Pathian ram inkiangah a lo thleng ta tih hi hre rawh u, ti ang che u. Ka ti a che u, chumi niah chuan chumi khuate tuar tur ai chuan Sodom khaw tuar tur chu a zia a awm zawk ang. Korazin i chunga pik e, Bethsaida i chunga pik e, nangmahnia thil mak tak tih te kha Tura leh Sidon khua tih ni sela, Sai puan sena vut zinga thuin an sim daih tawh ang. Nimahsela, ngaihtuah niah chuan nangni tuar tur ai chuan Tura leh Sidon khaw tuar tur chu a ziaawm zawk ang. Tin, nang Kapernaum, van thlengin chawimawi i ni dawn em ni? Mitthi khaw thlenga nam thlak asin i nih dawn. Tupawh nangni thu ngai chu keima thu ngai a ni e. Tupawh a duh lo cheu chu keimi duh lo a ni e. Tupawh keimi duh lo chu mi tirtu duh lo a ni e, a ti a. Tin, sawmsarih te chu lawm takin an lo hawng a. Lalpa, ramhuai te pawh i hming avangin kan thu thuin an awm, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Trek anga Setana van atanga a lo tla kha ka hmu sin. Ngai teh u, rul te, khawmual kai kuang te rah theihna thu ka pe cheu a, engmah in a tina tawp lovang che u. Nimahsela, ramhuai te in thu thu an awm avang hian lawm suh u. Vana in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti a. Tin, chumi lai tak chuan Isua chu Thlarau Thianghlimah a lawm em em a, Aw ka Pa, lei leh van Lalpa, nangin mifing leh mibengvar te hnenah heng thu hi i zep a, nausen te hnena i puan avang hian ka fak a che. A ni, ka Pa, chutiang tih chu i ngaihna tha a ni. Ka Pain engkim mi kawltir tawh, Fapa chu tunge a nih? Pa lo chuan tuman an hre lo. Pa pawh chu tunge a nih? Fapa leh an hnena fapaina puan duhna te chauh lo chuan tuman an hre lo, a ti a. Tin, zirtirte lama hawi a, a rukin in thil hmuh te hi a hmuhna mit te chu a van nei e, ka ti a che u, zawlnei tam tak leh lal tam tak te pawhin in thil hmuh te hi hmuh an chak thin a, nimahsela an hmu si lo. Benga inhriat te pawh hi hriat an chak thin a, nimahsela an hre si lo a ni, a ti a. Tin ngaiteh dan hretu tu emaw dinga amah fiah nan zirtirtu chatuana nun neihna turin engtin nge ka ti ang, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Dan lehkhabuah eng nge inziak ni? Chutah chuan eng nge i chhiar thin? a ti a. Tin ani chuan, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tih hi a ti a, a chhang a. Tin, ani chuan a hnenah, I chhang dik zet mai e, chutiang chuan ti la i nung ang, a ti a. Ani erawh chuan thiam inchantir a tum a, Isua hnenah, Ani leh ka vengte chu tute nge ni? a ti a. Isua'n a chhang a, Tuemaw Jerusalem khua atangin Jeriko khuah a zuk kal dawn a, suam hmangte a tawk hlauh a, chu mite chuan a silhfen an hlih sak vek a, an vaw nek a, thi lek lekin an kalsan ta a. Tin, puithiam tuemaw chumi kawngah chuan a zuk kal kher a, a hmuh veleh kawng sir lehlamah a hel ta mai a. Tin, chutiang bawkin Levia chi mi pakhat pawhin, Chumi hmun chu lo thleng a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ve ta mai a. Amaherawh chu Samari rama mi tu emaw a zin kalin a awmna chu a lo thleng a, a hmuh ve leh a khawngaih em em a. A hnenah a va kal a, a pemah te chuan hriak leh wine a lei a, a tuam a. Ama sa chungah a chuan tir a, khual bukah a kalpui a, a enkawl ta a. Tin, a tukah chuan duli pahnih a phawrh a, khualbuk vengtu hnenah a pe a. Lo enkawl la, hemi baka i sen zawng chu ka lo kir leh hunah ka rawn rul leh ang che, a ti a. Chu mite pathum zingah chuan suam hmang ho tawka vengte chu tu ber nge nia i rin? a ti a. Tin, ani chuan, A khawngaihtu chu, a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Nang pawh, Chu ang bawk chuan va ti ve rawh, a ti a. Tin, an zin pahin khaw engah emaw a lut a. Tin, hmeichhe pakhat a hming Marthin a lo thleng a. Chu mi chuan laizawn pakhat a nei a, a hming chu Mari a ni a. Chu mi chu Lalpa ke bulah a thu a, a thu a ngaithla a. Marthi erawh chu rawngbâwl ngawtin a buai hle a. Tichuan a hnenah a lo kal a, Lalpa, ka laizawn nun keimah chauh rawngbâwl tura mi thlahthlam hi pawi i ti lo vem ni? Mi pui turin ti rawh khai, a ti a. Tin, Lalpan, Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah i buai a nih hi. Thil pakhat chauh a pawimawh e. Marin chan tha chu a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve, a ti a, a chhang a. Bung sawmpakhatna. Tin, heti hi nia Isua khawi hmunah emaw a tawngtai a, a tawngtai zawh chuan a zirtir pakhatin a hnenah, Lalpa, tawngtai dan Johanan a zirtirte a zirtir ang khan min zirtir ve ta che, a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, In tawngtai chuan heti hian ti ang che u. Kan Pa, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan sualte min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te zawng zawng kan ngaidam thin a ni. Thlemnaah min hruai lut suh ang che, a ti a. Tin, amah vekin an hnenah, Inzingan tuin emaw thian nei sela, zanlaiah a hnenah kalin, Thiana, chhangper pathum mi puk tir rawh. Ka thian zinin mi rawn tlawh a, a hma hlui tur engmah ka nei si lo, ti sela, inchhunga miin, Mi tibuai suh, tunah zawng kawngkhar a nia, ka fate pawh ka hnenah khumah an mu tawh a, thovin ka va pe thei lo va che, tiin chhang sela, ka ti a che u. A thian a nih avangin thovin a va pe lo na a, a dil ngut ngut avangin thovin a duh zat apiang a va pe ang. Chutichuan ka ti a che u, dil rawh u tichuan an pe ang che u, zawng rawh u tichuan in hmu ang, kik rawh u tichuan an hawn sak ang che u. Tu pawh a dil apiang chuan an hmu thin a, tu pawh a zawng chuan an hmu thin a. Tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni. Nangni ho zinga pa hi a fapa in chhang per dil sela, tunge lung pe ang? Ani leh sangha dil sela, tunge sangha aiah rul pe ang? Ani leh artui dil sela, khawmual kaikuang a pe ang em ni? Chutichuan, nangni misual maiin in fate thil tha pek nachang in hriat chuan, in Pa vana mi chuan a diltute chu Thlarau Thianghlim a va pe dawn em? a ti a. Tin, Isua'n ramhuai tawng thei lo pakhat a hnawt chhuak a. Tin, heti hi a ni a, ramhuai chu a chhuah veleh tawng thei lova chu a lo tawng ta a. Tichuan, mipui chuan mak an ti hle a. Nimahsela a then chuan, Ramhuai lal Beelzebula avangin a lawm ramhuaite hnawhchhuah thin ni, an ti a. Tin, a thenin amah fiah nan van ata chhinchhiahna an dil a. Ani erawh chuan an ngaihtuah te chu a lo hria a. An hnenah, Khawi ram pawh mahni indo apiang an boral thin, chhungkhat pawh mahni indo chu an boral thin. Setana pawh mahni a indo chuan a ram engtin nge a din chhuah ang? Beelzebula avangin ramhuaite hnawt chhuak mi ti si a. Tin, kei hi Beelzebula avanga ramhuaite hnawt chhuak thin ka lo nih chuan in faten tu vangin nge an lo hnawh chhuah thin le? Chuvangin, anni chu nangmahni ngaihtuahtu tur te an ni ang. Amaherawh chu kei hian Pathian kut zung avanga a ramhuaite hnawt chhuak thin ka nih chuan Pathian ram in hnenah a lo thleng tawh a ni ang. Mi chak chuan hriam famkim kenga a in a ven chhung zawng a sum chu him takin a awm reng thin. Nimahsela a aia chak zawkin a rawn bei a, a hneh hun chuan a inrinna ralthuam famkim chu a chhuhsak a, a sum a laksak chu a sem darh thin. Tu pawh ka lam atang lo chu mi do a ni, tu pawh mi lak khawmpui lo chuan a ti darh a ni. Ramhuai bawlhhlawh chu mi kaw chhung ata chhuahin chawlhna zawngin tui awm lohna hmunah te a vak a vak thin a, tin chawlhna reng reng a hmu lo va. Ka chhuahna inah khan ka kir leh mai ang, a ti a. Tin, a va thlen chuan phiahfaia chei mawiin a hmu a. Chu veleh a va kal a, amah aia sual zawk ramhuai dang pasarih a rawn hruai a. Chutah chuan an lut a, an awm reng thin a. Chu mihringa awmze hnuhnung chu a hmasa aiin a lo tha lo zawk thin a ni, a ti a. Tin, heti hi a ni a, chung thu te chu sawi laiin. Mipui zingan hmeichhia tu emaw a lo au chhuak a, a hnenah, I pain a pum chu a ham tha e, i hnute hnek pawh, a ti a. Ani erawh chuan, A ni, nimahsela Pathian thu hria zawm te hi mi ham tha an ni zawk e, a ti a. Tin, mipuite chu a hnena an rawn inkhawm laiin Isua'n, Tunlai chhuante hi chhuan sual an ni, chhinchhiahna an zawng a, nimahsela Jona chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lovang. Jona chu Ninevi khua mite tan chhinchhiahna a lo ni ang khan, mihring fapa pawh tunlai chhuante tan hian chhinchhiahna a la ni ang. Chhim lam lalnu kha ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian a tho ve ang a, thiam loh a chantir ang. Solomona fin ngaithla tur maiin kawl kil ata a lo kal si a. Ngai teh u, Solomona ai ropui zawk hetah hian a awm asin. Ninevi khua mite chu ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian an ding ve ang a, Thiam loh an chantir ang. Zuna thu hrilh avangin an sim si a. Ngai teh u, Zuna ai ropui zawk hetah hian a awm asin. Tuman khawn var an halin in hnuai pukah an dah ngai lo. Hrai hnuaiah an dah ngai hek lo. Mi lut te chuan eng an hmuh theih nan a dahna chuan an dah zawk thin a ni. I taksa khawn var chu i mit a ni. I mit a fim chuan i taksa pawh a pumin a eng chhuak thin. A chhiat erawh chuan i taksa pawh thim zo vek thin. Chutichuan i chhunga eng awm chu thim a lo ni dah lawm aw, fimkhur rawh. Chutichuan taksa hi khawi lai mah thim lova a puma a en chhuah chuan khawn var eng nasa takin A eng che angin a eng chhuak vek ang, a ti a. Tiin a sawi laiin Farisai pakhatin amah chu a hnena chaw eiah a sawm a. Tichuan a lut a, chaw a kil a. Tin Farisai chuan a chaw kil chu a hmuhin chaw ei hma kut a sil lo chu mak a ti hle a. Tin Lalpa chuan a hnenah, Nangni Farisaite chuan no leh thleng pawn lam chu in silfai thin tak a, in kawchhung lam erawh chu hlep ruk leh sualin a khat si a. Miate u, pawn lam siamtuin chhung lam pawh a siam lo vem ni? Nimahsela a chhunga thil awm chu mirethei hnena pek atan hmang rawh u. Tichuan, ngaite u, in tan engkim a thianghlim tawh a ni. Nangni Farisai te u, inchung a pik e. Pudina te, pardi te, thlai tinreng te sawma pakhat in pe thin a. Felna leh Pathian hmangaihna chu in ngaihthah si thin. Nimahsela chung chu sin in tih tur ni, a dang te chu tih thulh chuang lovin. Nangni Farisai te u, inchung a pik e. Inkhawmna inah thut phah tha ber te leh. Dawr hmuna chibai buk te in ngaina si thin a, in chunga pik e, thlan tih hriat loh, a chunga hre lova mi an kal thinna ang chu in ni e, a ti a. Tin, dan hretu pakhatin a hnenah, Zirtirtu heng thu i sawi hi keini pawh min hau i nih hi, a ti a, a chhang a. Tin, ani chuan, Dan hretute u, nangni pawh in chunga pik e. Thil phurh hrehawm tak te mite in bel thin a, nangni chuan phur te chu in kut zung chang pakhat pawhin in khawih ngai si lo. In chunga pik e. Zawlnei ho thlan in te in sa thin a, in thlahtute thah an ni si a. Chutichuan, in thlahtute thil tih te chu in hriatpuiin in remtihpui a ni. An nin an that a, nang nin an thlan in te in sa si a. Chuvangin Pathian finna pawhin an hnenah zawl nei te leh tirhkoh te ka tir anga a then an that anga a then an ti duh dah ang. Chutichuan Abela thisen chhuah a chin Zakaria maicham leh biakinn inkara Thi a thisen chhuak thleng khan zawlnei zawng zawng thisen leilung pian tir ata chhuak chu. Tunlai chhuan te chungah hian phuba an la thei ang, a tih kha. A ni, ka hrilh a che u, tunlai chhuan te chungah hian phuba an la ang. Nangni dan hretute u, inchunga pik e. Finna chahbi chu in kal bopui a, nangni lah in lut si lo va, mi lut tur te pawh in khap si a, a ti a. Tin, chuta ta a chhuah chuan lehkha ziaktute leh Farisaite chuan amah chu an tai ta ran a, thu tinreng an sawi luih tir a, a tawng sual hlava man tumin an chang reng a. Bung sawm pahnihna Chutih chhunga mipui sang tam tak inrap nul nul khawp hial an rawn inkhawm chuan Isua'n a hmasa berin a zirtirte hnenah, Farisaite dawidim vervekna lakah chuan fimkhur rawh u. Lang lo tura thuh ruk engmah a awm lo va, hriat loh tura zep ruk engmah a awm hek lo. Chuvangin, thim a insawi apiang kha engah an la hria anga, pindan chhungrila beng bula inthusawi kha inchunga chuangin an la tlang au pui ang. Tin, ka thiante u ka hrilh a che u. Taksa ti hluma chumi hnua engmah dang ti leh thei lo te chu hlau suh ang che u. Amaherawhchu, tunge inhlauh tur ka hrilh lawk ang che u. A tihhlum hnu pawha Gehenna a paih theihna thuneia chu hlau rawh u. A ni, ka hrilh a che u, amah mawlh chu hlau rawh u. Chawngzawng panga dar tangka pahnihin an hralh thin lo vem ni? Nimahsela an zinga pakhat mah Pathianin a hmaih ngai si lo. In sam zai te lam pawh hi chhiar vek a ni asin. Hlau suh u, chawngzawng tam tak aiin in hlu zawk a ni. Tin, ka hrilh a che u, mite hmaah mi ṭan apiang, Pathian vantirhkohte hmaah mihring fapain a ṭan ve ang. Nimahsela, mite hmaa mi phat chu Pathian vantirhkohte hmaah phat a ni ve ang. Tin, mihring fapa sawisel apiang chu an sawiselna chu ngaihdam sak a ni ang. Thlarau thianghlim meuh sawichhiah erawh chu a sawichhiatna chu ngaihdam sak a ni lo vang. Tin, inkhawmna ina mite, lalte, hotute hma an hruai hunah cheu chuan, Engtin nge, eng thuin nge ka chhan ang? Eng thu nge ka sawi ang? Tiin lungkham suh ang che u. Chutih hun takah chuan enge in sawi tur rem Thlarau Thianghlimin a hrilh ang che u, a ti a. Mipui zinga tu emawin Isua hnenah, Zirtirtu, ka u hnenah ro mi sem ve turin hrilh rawh, a ti a. Nimahsela ani chuan a hnenah, Mihring, nangni chungah tuin nge roreltuah leh sum semtuah mi siam? a ti a. Tin, an hnenah, Fimkhur ula, awhna reng reng lakah chuan in veng rawh u. Sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve, a ti a. Tin, an hnenah tehkhin thu a sawi a. Mi hausa tuemaw a lo hlawk em em a, tichuan a inngaihtuah. Engtin nge ka ti ang aw? Ka buh leh bal dah khawmna ka nei si lo va, a ti a. Tin, heti hian ka ti teh ang. Ka buhin te ka thiat anga, a ai lianin ka sa anga, chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm ang. Tin, ka thlarau hnenah, Thlarau, kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi, chawl la, eiin bar la, hlim takin awm rawh ka ti ang, a ti a. Nimahsela, Pathianin a hnenah, Mi a, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che a ni, i thil deh chhuah te kha tu ta nge ni ta ang le? a ti a. Mahni tana sum khawla Pathian lama ngah si lo chu chuti chu ni thin, a ti a. Tin, a zirtirte hnenah, Chuvangin ka hrilh a che u, enge ka ei ang aw? tiin in nunna thu leh. Enge ka silin ka fen ang aw tiin in taksa thu lungkham suh u. Ei tur aiin nunna a thupui zawk a ni. Silhfen ai pawhin taksa a thupui zawk a ni. Cho ak te hi ngaihtuah rawh u. Buh an tuh lova an at hek lo. Zem te, buh in te pawh an nei lo. Nimahsela Pathianin a chawm si a. Nangni chu sava te ai chuan in hnut zawk zia mai chu. Tin, nangni zingah lungkham avangin tuin nge mahni dung lam tawng khat a ti sang chuang thei? Hemi te mah ti thei lo cheu a, engati nge thil dang in lungkham thin? Tuktin par than zia hi ngaihtuah rawh u. Hna an thawk lo, la pawh an kai hek lo. Nimahsela, ka hrilh a che u. Solomon-a meuh pawh a ropuina zawng zawnga a inthuam khan heng tuktin par pakhat tluk pawh hian cheiin a awm lo. Chutichuan ram hnim vawiin anga nung, a tuka thuka tuah leh mai tur mah Pathianin chuti kava a chei chuan, Aw, nangni rin tlem teh u, chumi ai chuan silhfen a va pe dawn cheu em? Tin, in ei tur te, in in tur te zawng suh u. Tui lai rap angin awm pawh awm suh u. Khawvela hnam tinin chung thil zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung chu in mamawh tih in pain a hre reng si a. A ma ram zawng zawk rawh u. Tichuan, chung thil pawh chu a pek belh chhah dawn cheu nia. Pawl tlem te u, hlau suh u, ram pek cheu hi in pa lawm zawng tak a ni. In nei apiang hralh ula, mi rethei te hnenah pe rawh u. Vanah ruk rukal lohnaah sul rul ei chhiat lohnaah chuan tangka ip hlui thei lo te, sum ral thei lo te insiam rawh u. In ro awmna apianga in rilru pawh a awm dawn si a. Puan veng rengin in khawnvar pawh alh rengin awm ula, miin an pu lawi chaw ei a lo haw huna kawngkhar a rawn kik ve leh a lo hawn thei nghal tura an lo nghak reng ang hian awm rawh u. An pu a lo kal hunah bawi lo nghak reng a hmuh te chu an eng a thawl ang. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. Ani chuan a puan a rawn veng ang a, anmahni chu chawkilin a thut tir ang a, an rawng a rawn bawl ang. Zanlaia emaw, thawh hunah emaw a lo kal a, chutianga a rawn hmuh chuan chung bawihte chu an eng a thawl ang. Amaherawhchu, hei hi hre rawh u, rukru lo kal hun tur inneitu inhria sela, a veng anga a in a reh pawh tir lo vang. Nangni pawh inring rengin awm rawh u, inrin loh hunah mihring fapa a lo kal nawn si a, a ti a. Tin, Petera'n, Lalpa, he tehkhin thu hi keimahni chauh nge min hrilh mi zawng zawng? a ti a. Tin, Lalpa'n, Sum enkawl turin awm fing tak, a puin a hun apianga an chawchan tur semsak turin a chhungte chunga hotua a siam tur chu tu ber nge niang le? A pu a lo kal hunah bawi chutiang tia a rawn hmuh chu a eng a thawl ang. Dik takin ka hrilh a che u, a neih zawng zawng chunga hotuah a siam ang. Amaherawh chu, chu bawi chuan a rilruin ka pu a lo kal lawk dawn lo ve tiin bawi nu te, bawi pa te lo vel sela, Ein barin lo rui ta sela, chu bawi pu chu a rin loh nia a hriat loh laiin a lo kal ang a, bung hniah a rawn chhuah ang a. Mi rinawm lo te chan ang a chan tir ang. Bawi, a pu duh zawng hre reng chunga lo inring si lova, a pu duh zawng ang pawh a ti lo chu vawi tam tak an vua ang. Amaherawh chu, hre lo chunga vuakna khawp thil tih chu vawi tlem te an vuah ang. Tu pawh tam tak an pek a hnenah chuan tam tak an phut ang. Tupawh tam tak an kawltira hnenah chuan tam deuh an phut ang. Khawvela meithlak thla tura lo kal ka ni. Tunah pawh kang tawh pang sela ka va ti em? Nimahsela baptisma chan tur ka nei. Chumi tlei tlak hma loh chu ka thaw a va ipik em? Khawvela rem len tir a lo kal emaw mi ti elaw? Hnai lo ve, ka hrilh a che u. Do len tir tura lo kal zawk ka ni. Tun hnuah chuan chhungkhatah mi panga an indo vang. Pathumin pahnih, pahnihin pathum. An indo vanga pa in a fapa, fapa in a pa, nu in a fanu, fanu in a nu, pi in a mo, movin a pi, a ti a. Tin, mipui hnenah pawh chuan thlang lama chhum chhuak in hmuh chuan ruah sur dawn in ti nghal thin a, tin a lo ni ngei thin. Tin, chhim thlit leh in hriat chuan thaw sa dawn e in ti thin a, tin a lo ni ngei thin. Nangni ver vek te u, khawvel leh van awmzia pawh in hrefiah thiam sia. Engatinge tunlai thil hi in hriat fiah thiam loh hi? Engatinge nangmahnin a fel chu in ngaihtuah lo? Tin, roreltu hmaah i khingpui nen in kal hunin, kal pahin a lakah fihlim na mawlh zawng hram rawh. Chuti lo chuan roreltu chuan mi man hotu a man tir ang chia, mi man hotu chuan tan inah a khung hlauh dah ang che. Ka hrilh a che, dar tangka dere te pawh i tlak kim hma loh chuan chuta ta chu i chhuak lo hul hual ang, a ti a. Bung sawm pathumna. Tin, chutih lai tak chuan tute emaw an lo awm a. Chu mite chuan Galili rama mi, Pilatan an thisen an Pathian biakna satalh te zinga a telh sakate chanchin chu Isua an hrilh a. Tin, ani chuan an hnenah, Chu Galili rama mite chu chutiang thil an tuar avang chuan Galili rama mi zawng zawng aiin misual bik niin in ring em ni? Ni suh e, ka hrilh a che u. Nangni pawhin sim loh chuan chutiang bawkin in boral vek ang. Tin, Siloam in sangin mi 18 a delh hlum te pawh kha. Jerusalem khua awmte zawng zawng aiin misual bik niin in ring em ni? Ni suh e, ka hrilh a che u, nangni pawhin sim loh chuan chutiang bawkin in boral vek ang, a ti a, a chhang a. Tin, he tehkhin thu hi a sawi a, Tuin emaw a grape huanah theipui kung pakhat a nei a, tin, a kungah chuan a rah a rawn zawng a, pakhat mah a hmu lo va. Tichuan, grape hrui enkawltu hnenah, Ngai rawh, kum thum chhung hian he theipui kungah hian a rah ka va zawng thin a, pakhat mah ka hmu si lo, Kit rawh, engatinge hmun pawh aw ah a awm reng ni? a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Ka pu, kumin tal hi awm sela, a velin ka lai anga lei tha ka vur rih ange. Chumi hnua a rah chuan a tha anga a rah lo erawh chuan kit mai ang che, a ti a, a ti a. Tin chawlhnia ani chuan inkhawmna in pakhatah a zirtir a. Tin, ngai teh, kum sawm leh kum riat ramhuai man chak loh vei hmeichhe pakhat a awm. Chu mi chu a kun reng a, amah chuan a ding ngil thei tawp lo va. Tin, Isua'n a hmuh ve leh a ko va, a hnenah, Hmeichhia, i chak lohna chuan a thlah ta a che, a ti a. Tin, a chungah a kut a nghat a, tichuan thawk leh khatan a ngil ta nghal a, Pathian a fak ta a. Tin, Isua'n chawlhni ami a tihdam avangin inkhawmna in hotu chu a thin ur a, mipui chu a bia an hnenah, Mihring hnathawhna tur ni ruk a awm alawm, chumi chhung chuan lo kal ula intidam rawh u, chawlhni a lo kal lovin, a ti a. Lalpa erawh chuan a hnenah, Nangni ber vek teh u. Chawlhniah mahni se bawng emaw, sabengtung emaw a chaw eina ta phelin tui in turin in hruai chhuak theuh thin a ni lo vem ni? He hmeichhia hi Abrahama fanu a ni si a, ngai teh u, Setanan kum sawm leh kum riat a man reng hi. Chawlhniah pawh hemi phuar hi han phelh sak loh zia em ni? a ti a, a chhang a. Chung thu a sawi lai chuan a hmelma te zawng zawng chu an zak ta a, mipui erawh chu a thil ropui tih zawng zawng avang chuan an lawm vek a. Chutichuan ani chuan, Pathian ram chu eng ang nge ni? Eng nen nge teh pawh ka teh khin ang. An ṭam chi fangkhat mi in a lak a, a huana a theh ang chu a ni. Chu chu a lo ṭo va, thing a lo ni a, chung leng sava te chu a zarah te chuan an riak a, a ti a. Tin, Pathian ram chu eng nen nge ka tehkhin ang? a ti leh a. Dawidim hmeichhia in a lak a, chhangphut teh khawng thum zingah a za a a thawh vek thlenga a phum ang chu ni, a ti a. Tin, ani chuan zirtir chung zela Jerusalem khaw lam panin khawlian leh khawte te a tlawh zel a. Tin, tuin emaw a hnenah, Chhandam te chu tlem te em an nih? a ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u. Ka hrilh a che u, mi tam takin luh an tum anga an lut thei si lovang. Inneitu a thawh a. Kawng a khar hnu chuan nangnin pawna dingin Lalpa kawng min hawn sak rawh tia kawngkhanin rawn kik hunah anin khawi lama mi nge in nih ka hre lo a che u tiin a chhang ang cheu a. Chutih hunah chuan nangnin i hmuhah pawh kan eiin kan bar tawh kha, kan kawtthlerah te pawh i zirtir thin kha in la ti ang. Tin, anin, ka hrilh a che u, khawi lama mi nge in nih ka hre lo. Nangni thil sual ti zawng zawng teh u, ka hnena ta kal bo vek rawh u, a la ti ang. Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, zawlnei zawng zawng te chu Pathian ram chhunga awm in hmuh a, nangni pawna hnawh chhuah in nih in inhriat hunah, chutah chuan ṭah leh ha ṭhial chu awm ang. Tin, chhak leh thlang, chhim leh hmar atangin an lo kal ang a, Pathian ramah an lo thu ang. Tin, ngai teh u, hnuhnung ber te pawh hmasa bera awm tur an awm a, hmasa ber te pawh hnuhnung bera awm tur an awm, a ti a. Chutih lai tak chuan Farisai tute emaw an lo kal a, a hnenah, Chhuak la, heta ta hi kal bo rawh. Herodan tihhlum che a duh em em a ni, an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Chu sihal hnenah chuan he thu hi va sawi rawh u. Ngai rawh, vawiinah nen, naktukah nen, ramhuai te ka hnawt chhuak ang a, na te pawh ka ti dam ang a, a tuk lehah ka zo vang. Eng pawh ni rawh se, vawiinah nen, naktukah nen, a tuk lehah nen, ka kal zel tur a ni. Jerusalem khawpawn lamah zawl nei thih theih a ni lo ve, a ti a. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawl nei ho thattu, i hnena an rawn tirh te lunga lo deng hlumtu, arpuiin mahni note a thla hnuaia awp khawm angin i fate vawi engzat nge awp khawm ka tum kha? Nimahsela, in duh si lo. En teh u, in in chu a ruak a hnutchhiah cheuhin a awm ta. Ka hrilh a che u, Lalpa hminga lo kal chu a eng a thawl e, in tih hma loh chuan mi hmu leh tawh lo vang, a ti a. Bung sawm palina. Tin, heti hi a ni a, chawlhnia Farisai hotu pakhat ina chaw ei tura a kal chu an en thla reng a. Tin, ngai teh, a hmaah chuan damlo vung mi tu emaw a awm a. Tichuan, Isua'n dan hretute leh Farisaite chu bia a, an hnenah, Chawlhni in tihdam a thiang nge thiang lo? a ti a. Anni erawh chu an ngawi reng a, tin ani chuan damlo chu a chelh a, a ti dam a, a kaltir ta a. Tin, an hnenah, Nangni zingan in sabeng tung emaw, sebawng emaw tui chhun chhuah tla sela, chawlhni pawhin tunge hnuk chhuak nghal lovang che u, a ti a. Chung thu chu an chhang thei lo leh bawk a. Tin, an mi sawmten thut phah tha ber an thlan thin zia a hmu a, an hnenah tehkhin thu a sawi ta a. Lawi chu ei turin tuin emaw a sawm hunah che chuan thut phah tha berah thu suh ang che. Chuti lo chuan i aia mi tha zawk a lo sawm hlauh ang a, tichuan a sawmtu che chuan, Hemi thutna tur hi kian rawh, a rawn ti ang che a, tin nang zak takin thut phah tha lo berah i thu leh si ang. An sawm hunah che chuan thut phah tha lo berah thu zawk ang che. Chutichuan a sawmtu che a lo kal hunah i hnenah, Thiana, thut phah tha deuhah thu rawh, a ti thei ang che. Chutichuan i chawkilpuite mithmuhah chuan chawimawiin i awm ang. Inngaihlu apiang an tlawm ang a, inngaitlawm chu chawimawiin an awm ang, a ti a. Tin, a sawmtu hnenah pawh chuan, Chhunah emaw, zanah emaw ruai ṭheh hunin i ṭhiante, i unaute, i laicinte, i veng hausate chu sawm suh ang che. Chutilo chuan an sawm ve leh ang chia an rul leh thler ang che. Ruai ṭheh hun chuan pachhiate, piangsualte, kebaite, mitdelte sawm zawk ang che. Tichuan, chung ang chuan rulhna tur che an neih loh avangin i eng a thawl ang. Mi felte thawh leh hunah rulh leh i ni dawn si a, a ti a. Tin, a chawkilpui tuin emaw chung thu chu hria a, a hnenah, Pathian rama chaw ei tur chu an eng a thawl e, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Mi tuin emaw zanah a ruai ropui tak a ṭheh a, mi tam tak a sawm a. Tin a ei hun chuan a mi sawmte hnenah, Lo kal rawh u, tuna engkim pe a ni ta e, ti turin a bawi a tir a. Tin an zain thukhat vuahin chhuan lam an nei vek a. A hmasa berin a hnenah, Lo ka lei ta a enin ka kal a tul a ni, mi khawngaih lah mi han phatsak ang che, a ti a. Tin midangin, Sebawng tuak nga ka lei ta a, A chhia tha fiahin ka kal dawn a, mi khawngaih lah mi han phat sak ang che, a ti a. Tin, midangin, Nupui ka nei ta, chuvangin ka kal thei lo, a ti a. Tin, bawi chuan a pu hnenah chung thu chu a va hrilh a. Tin, inneitu chu a thin ur a, a bawi hnenah chuan, Chhuak la, Kawtthlerah te, kawmkarah te kal thuai thuai la, pachhia te, piangsual te, mitdel te, kebai te hetah rawn hruai lut rawh, a ti a. Tin, Bawih chuan, Ka pu, i thu mi pek ang khan ka ti tawh a, nimahsela hmun a la chuang ta fo, a ti a. Tin, a pu chuan Bawih hnenah chuan, Chhuak la, lamlianah te, daiah te kal la, ka inkhah nan mi han thlem lut hram rawh. Ka hrilh a che, mi ka sawm te khan pakhat mahin ka ruai then ei lovang, a ti a, a ti a. Tin, mipui tam taka hnenah an kal ve a, tichuan ani chu a hawi a, an hnenah, Tu pawh ka hnena lo kal chuan a pa te, a nu te, a nupui te, a fa te, a unau te, a farnu te, ama nun nen lam pawh a huat loh chuan ka zirtir a ni thei lo vang. Tu pawh mahni kraws pua mi zui lo apiang chu ka zirtir a ni thei lo vang. Nangni zingah tu pawhin insang sak tum ula, a tirah thu in sak zawhna khawp sum in neih leh neih loh hre turin a man tur chin tunge chhut lovang che u. Chuti lo chuan lungphum tawh zeta a sak zawh theih loh chuan a en apiangin he mi hian in rel tinga a sa zo thei si lo tiin an nuihsan dah nge. Tin, lal tuin nge lal dang do tura kal dawnin a tirah thuin mi singhnih nena amah do tura lo kal chu mi singkhat nena tawh ngam dawn leh dawn loh mi rawn lo vang. Chuti a nih loh vek leh Lal dang chu hla taka a la awm laiin inremna lam thutiam dil turin palai a tir ang. Chutiang bawkin nangni zingah hian tu pawh a neih zawng zawng kalsan lo apiang chu ka zirtir a ni thei lovang. Chi hi a tha e. Nimahsela chi pawh a dak tawh chuan engin nge an ti al leh ang? Lei tan a tha lovang a, ek dur tan pawh a tha hek lovang. Miin an paih chhuak thin. Tu pawh hriatna tura beng nei chuan hre rawh se, a ti a. Bung sawmpangana. Tin, chhiahkhawntute leh misual zawng zawngin a thu hre turin a kiang an rawn pan a. Tin, Farisaite leh lehkhaziaktute chu he mi hian misualte a pawl a, an hnenah te chaw ei ve thin, tiin an phun nawi ve ve a. Tichuan, anin an hnenah he tehkhin thu hi a sawi a. Nangni zinga tu pawhin beram za nei ula, an zinga pakhat hloh ang ula. Thlalera sawmkua leh pakua te chu hnutchhiahin a bo chu in hmuh leh hma loh zawng tunge zawng lovang che u? Tin, in hmuh leh chuan lawm takin in kokiah in pu thin. Tin, in inthlen ve leh in thiante leh in vengte in ko khawm a, an hnenah, Mi lawmpui rawh u, ka beram bo kha ka hmu leh ta e, in ti thin. Ka hrilh a che u, chutiang bawkin mi fel sawmkua leh pakua sim chuan tur nei lo te chungah ai chuan misual pakhat sim chungah hian vana mi an lawm zawk ang. Tin, hmeichhia tu pawh duli sawm neiin pakhat hloh ang sela, khawn var hala inphiatin a hmuh leh hma loh zawng tunge ngun takin zawng lovang. Tin, a hmuh leh chuan a thiante leh a vengte ko khawmah, Mi lawmpui rawh u, ka duli hloh kha ka hmu leh ta e, a ti thin. Ka hrilh a che u, chutiang bawkin Pathian vantirhkohte hmaah chuan misual pakhat sim chungah an lawm thin a ni. Tin, mi tuin emaw fapa pahnih a nei a, tin, a naupang zawk chuan a pa hnenah, Ka pa, ro ka chan ai mi pe rawh, a ti a. Tichuan a sum chu an hnenah a sem ta a. Tin, ni rei lo te chinah a fapa naupang zawk chuan a chan ai zawng zawng chu a la khawm vek a, khaw lam hla takah a kal ta a. Chutah chuan nuam lutukin a awm a, a sum chu a khawh ral ta mai mai a. Tin, a deh ral zawh ve leh chu khaw lamah chuan ṭam nasa tak mai a lo tla a, ei tur a lo tla cham ta a. Tichuan, chumi khaw lam mi, mi pakhat a va bel a, chu mi chuan vawk chaw pe turin a lo lamah a tir a. Tin, englo kawm vawkin an ei te chuan intihpuar a duh em em a, tuman engmah an pe si lo. Tin a inhriat chhuah ve leh. Ka pa hnena inhlawh fate chaw ei sen lova nei an tam vei nen. Kei lah chu hetah ril tramin ka thi dawn si a. Ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal ang a, a hnenah, Ka pa, vana mi chungah leh nangma mit hmuhin thil ka ti sual e. I fapa a vuah tlak ka ni ta lo ve. I hnena inhlawhfa pakhat angin mi siam ve rawh, ka ti ang, a ti a. Tichuan, a tho va, a pa hnenah a kal ta a. Chutichuan, hla taka a la awm laiin a pa in a lo hmu a, a khawngaih em em a, a tlan a, a ir a chuk tuah a, a fawp ngawih ngawih a. Tin, a hnenah a fapa in, Ka pa, vana mi chungah leh nangma mithmuhin thil ka ti sual e. I fapa vuah tlak ka ni ta lo ve, a ti a. Nimahsela, a pa chuan a bawihte hnenah, Puan tha ber kha han la thuai ula han sintir rawh u. A kutah zung bun te, a ke phahah pheikhawk te bun tir rawh u. Sebawng no thau tak kha han la ula talh rawh u. Hlim takin i ei ang u. He ka fapa hi a thi a, a lo nung leh ta a nih hi. A bo va, kan hmu leh ta a nih hi, a ti a. Tichuan hlim takin an awm tan ta a. Tin, a fapa upa zawk chu lovah a awm a. Tin, in a lo thlen dawn chuan englo tum ri leh lam thawm a hre ta a. Tichuan, chhiahhlawh pakhat a ko va, Chu a nge ni ta? tiin a zawt a. Tin, ani chuan a hnenah, I nau a lo hawng a, him taka a hmuh leh avangin i pain sebawng no thau tak kha a tal a ni, a ti a. Tin, a thin ura a lut duh ta lo va. Tin, a pa chu a lo chhuak a, a thlem a. Nimahsela, ani chuan a pa hnenah, Ngai rawh, kum khaw hei leh chen hi ka chawm che a, i thu lah hi ka awih lo ngai si lo va, ka thiante nena hlimna ka siamna turin kel te pawh mi pe ngai si lo va. Nimahsela hei, i fapa, nawh chi zuarte hnena i sum ei ral vek tu hi a lo haw ve leh a tan se bawng no thau tak kha i lo talh ve a, a ti a, a chhang a. Tin, ani chuan a hnenah, Ka fapa, ka hnena awm reng i ni alawm, ka neih zawng zawng hi i ta a ni e. Hlim tak leh lawm taka awm tur a ni reng alawm. He i nau hi a thi a, a lo nung leh ta a, a bo va, kan hmu leh ta a ni sia, a ti a, a ti a.